เลยเสียที่ตู้จงจ้ามาลากนะมาลากกันเลยมาลากเสียนี่ถึงกันเลยama sain zoram mi puite MSU General Headquarters mingin chibai kabuk masa cheu ni se hei tun laya kan du lo deuh mai MSU chuanin kan nor angai tlet mai a poi kan tia hemi chungchanga hian ni hria thiam lo te fia tok lo te po om thaya an thiak tokin soifia kan an tum do nanga sabera chuanin college zirtir tu thok tur hianin contract alut ten oma part time alut ten oma chumi hnuwa regular ten oma chumi hnuwa chuanin assistant professor ten oma chung zinga chon voina kan soibi ka hi chu part time assistant professor bi kan nia i part time assistant professor alaka hian kum enge moni chen lai atang to khan hun reife kal to atang khanin heng qualify kan soi hian net emo phd emo an nei nge turania chumi nei lo te chuanin pakhat zok zok emo poni sen nei lo hrim hrim kha chuanin kha hna kha an deal thei lo hrim hrim zoka an lut thiang lawa chu tiang ani lai chuanin enge a chan a reason kha chu an lu chung an lu kha rei tot awangin kan sei vek thei lawanga maro chu khang qualify lo te zirtir tu college sa lo luta lo zirtir ve ngar te kha net emo phd emo an nei theina turin voi tam takhi sarkar hianin chan sa lo petwa kum te hianin akum ang te hianin roman na lo siam sakin chance te po lo peto thina ma se voin thlengin heng zirtir tu an qualify assistant professor an qualify ho big part time ho kha voin thleng hianin net le phd nei lo hi mi somni le pakwa an la oma chung ho chu nikum august ni khat sang ni le somni pali khan sarkar hianin an contract po sei le kha order kha ti chuaka chu an contract hun chunga kha nikum march ni khat sang ni le somni pali atanga february ni somni le pare chang ni le somni panga thleng kha an contract khan nikum khan lo pot sei to a chung an contract apo saya chuan heti hiana in zia ka kan chiaranga helaya hi order chu nia helaya hi nikuman order chu nia hi ni tan list nen chuta chuan heng ho hi ai zia dan taki kan chiaranga english in ania kan the thiam vek tho tura chon kan ngaya for nikhat march sang ni somni pali true ni somni le pariat sang february sang ni somni panga ado che hi tian an ziakta on the condition that no more extension of engagement will be done after 28 February 2025 antia om zebera chuanin extension a hi hemi ba ka hi chu a om to lawang ti hi order haina om thlapa hi chuan chu tiang ani hnu chuan kumin February ni somni le pakhat khanin sarkar hianin hetiang tho hi le tari ron chua le ta chuta chuan humanitarian ground ti chuan lam hmang khanin an contract a kha a chhor chhun zom le na order a kha ni bermeng chu aron chua le ta mi somni le pakwa te hi chu MSU chuan in a poi kan tia hei hi zirna tha kan dua world class education kan tia kan tlang au pui thina kan du em a chu tiang ani laya zirtir tu qualify lowina kan zirna insang anan zirtir tur kha chu kan ngai ngam lawa tin UPSC te po kan te central service te po mizo te lut kan tam theina turin thai to pin MSU te pon ma kan la kan wait langa chu tiang ang exam petu tur te ber college sa an zirna insanga a zirtir tu te a qualify lo anan om hi ke ni zon kan thathiam lo poi kan tia chu wang chuanin hemi awang hianin hemi sarkarina humanitarian ground ti mang ringota hria thiamna a pot sei le po hi apoi kan tia kum khathi arei
kum khat chung khanin semester a hi voi ni kalang vel an ni mana 6 months angin kan lak chuanin kum khat chung hianin voi ni semester kalang an ni ta chung semester voi ni kal man te khanin thiam lo do te zirtir tu thiam lo ina an zirtir khanin central service a inziak ling tura kanin du em lai khanin engkhangem in zirtir ta kang ti te poril ro oma chuwang chuanin MSU chuanin an ni ho hi chu lo chol ri phot to se qualify te an ni aya hian qualify te sarkari na chhor theina tur zokin hun lo kian se ti kha kan du dan ber chu nia tin zona pakhata khan an ni hi bang ta se engtin nge niang ti kha a om ve a chulaya chu an ni hi voinia ni som ni le pakwa hi sarkari na MSU du dan te min ngai poimo saka an lo ban ta ni poin zirlai te na har sabna an to lo na tura zirlai te ta na ding tur kan ni angin heng ho ayo hi sarkari na alag le thaidan tur konga hi thai to pin ma chu kan langa kan chhuwa chhun zomanga tin sarkara po an ni ayo tur hi amalama lak ani theina tur te point kan han bo zuyenga tin hemi pialama hianin kanan shia ta chu tuna hian assistant professor mi som thum sarkar hianin lak tur anaya chung chu DPNAR approval letter DPNAR in MPSC approval letter a pevek to a lak mai tur ani to a chumi chungchanga chon voin khanin MPSC te po kan lenga MPSC secretary kan hmuwa chairman hi na interview JE interview an oma wangin na lak chungchang thoni wangin kan ngai poimo sia secretary kan komta chuta chuanin mi som thum lak tur advertisement lati chua silo college professor tur ngetani nge ngia poimo kan tia chumi chungchanga chon kan hmuwa secretary poina lo ngai poimo khop maya hemi chungchanga hianin atu langangin phone call te mangkual hala lekha te po hi anan kalpui zungzunga MPSC secretary na min chan dana chuan thulomom do mai chu naktuk hian naktuk nithum hianin advertisement hi ti chuang ngal turin ti chuak ngal turin secretary hian min shila kan lom khop maya advertisement po hi a chuang e kan be seya chumi pialama chuanin a hnalak chungchanga poni se rang takalaka ni theina turin thei to pin MPSC lampang te po kan nin bezelanga college professor mi somni le pakwa thiamna ina aphak lo thok ve te hi lo bang poni se kan zirlai te hianin har sabna hi hemi wang hianin an tok rei don lo ani ti kha kan soi hrim do ni sarkar kha sulai ni theng ta khan lo ti ta lo se tiang malak zer ngai tu chuan in thamin sarkar hian in du dan hian akari sarkar du dan le ngai dan khazu keinin kan sheri lowa kan shelowa keini chuanin pa ina fa pa ina pa te ne na adu lo te athil du zong poni se adu lo poni se ange nangin keini chuanin zirlai te ayo in zirlai te tan athiam le tling ngei te na min zirtir theina turin zirna kan don theina turin theto kan chhuwa dona chumi chungchanga chuanin niruk tunkar ani chu ma thulomom kan thelo ani chuanin mania kan soyang khan kan du lo na te as thiam le atling ngei hi omse kan du na thu te po kha aizol kongpui tluana chuan the aizol ko thlera chuan timayang kan du lo thu te kan du na thu te po nianga kan tlang au puinga kan au pui venga chumi au pui na kong zo chu kan nei photanga chumi zola ma ero chuanin ale pek zela kha chu kan du angte thila thleng thei lo ani chuanin engangin nya ma kan lak zel don chu ka thlelawa amaro chu thei to pin a top thlenga ke pen chu kan tuma sarkar hianina hetiang te tlinglo chung a chhor chhun zom zel don ani chuanin i tlinglo pui qualify lo pui
na chhora ni chuan dan kal ani hrim na la ya te po hianin I atu langin ma chu kan la ve zelang thì là chúng ta xuân dừng lại cái ta nó bị gì in bị sao cái hiện ăn hộp chơi như thế e vo in khan kong te kan zo don sia tin SU lampang te po kha kan han bekwala tin a thei te po office a te pon ron lenga kan han so mangin chuta chuan kan han soi hawa kan phur to khop mai I qualify ngeina zirtir na min pe ka UPSC te po inziak ling thei rak thei khop tura zirna thamin petu tur anom theina chance ni gan be se chu wang chuanin zirlai lampang te pon phur khop mai cũng in February thì kan cái bé khá số đó ta sẽ tu là July vậy July thì kan thấy đó thì mai là so à cái gì anh vàng nghe interest lại nghe nghe sao nie kan thet lai ran lova MSU na ma kan lak don re rang chuanin asabera chuanin document base sianin kan ti thina wangin en kim a hi kan zir chiang masa chuan kan zir chian na malak la kan e malak chi ani e kan ti awang khan march ni som pathum dei to zo khan press conference kan nei to a chuta chuanin sarkara te po lekha te pe in kan press note te po kha kan thona kan pe a chuta chuan sarkar te pon thadei to tura kan han ngaya ti chuan ma hi kan an lak rup du lo na chana oma sarkar lampang te po march thania assembly session an nei chhaulai vel ani chhawang khani sarkar lampang tan po an ngei to man lo ngan rel man lo nga an boi pui man lo nga kan ti wangin sarkar lampang te po hre thiam takin kan han ngai changa tin chumi hnu chuanin ma han la rup lovin kan tia executive committee meeting ate po khani kan han rela march assembly session ania chumi azo hnu chuan college undergraduate examination kha end examination kha march april atangin may thatir thleng kha a om le sia keni chuanin kan ngai poimo chu zirlai te kan ngai poimo bera zirlai te na an exam level board chawa boruak khatiang lampang boruak an zir tir tu te chungchang boruak na ya kha kan du si lawa chumi wang chuanin an exam zo kha kan ngak le ta lo lo a chu tiang ani ro chuanin may ni kwa executive committee kan meeting khan chung chu ti boy kan hlawa wangin term examination ni zo lo se chuan session tan le ma ngein sarkar hianin ati lo chuanin ati top lo chuanin ma kan la ang ti khanin executive meeting a khan kan han rel ta khania chuan chu tiang thu hla keng chuanin kan chief minister ne na po jun thatir khanin kan thu le la MSU na hemi chungchanga kan ngei dan te kan chief minister ne na te po kan thlen le a chuan chu ti chung chuanin voin nimin aniang chu session academic session tran July ni khata tran hnu thleng po khanin sarkar lampang atangin malak na engma a om tak lawa chuan hei hi ani don lawe dik lawe kan tia ma kha kanan la chau khania age pakha chu athui via wangina langna amaro chu term examination lo om le assembly session lo om nen khanin sarkar apo kha lem chonin kan han nga ka kan han fan ve deuh mai ani zirlai te ngai to na wangin in pot fan ni e cũng tắc nên việc ăn lẩu ke po ka lo me